heng khan kha chang hloi te hi phi ta si phir dai puke lian thanga ken ria chunga mi te an nia khan kha hi chi hi an oma achang nei chi le nei lo chi an ni a achang nei chi hi khan kha chang hloi an ni a khan kha chang hloi hi chuan vakul angin thik dir a nei ve lova tin an te deuh hlet boka an hmel hi apa in sapa mawi takan ni kan soi tel du chu mi thil hre zawk te soi danin vakul hi chu chang hloi lo an om ve lova chu wangin vakul chang hloi tia soi kher angai lova vakul ti khan an ni na a fia ngal mai ani doi thiam ar pa hi chi hrang hrang an oma tuna kan lak tak hi chu a sap min chuan Mrs Golds an ni a doi thiam ar pa te hi a pa hi an rong a mawi bikin an mei pawh hi a sei thina an par zutlan hi chongtlai par ani a rei ek tlang chhip bula kan zukrik an ni a chongtlai vel par hun lai hi chuan rei ek tlang khu hoi engemaw zat hi kan lawn phah thin ani chhawl hring te hi sava beng cheng tak mai an ni a an awmna chin hi hriat a awl sam thin khawp mai an mahni tawkah sava kawl veng reng tak an nia an aia te sava ho phei chu an hnawt tlan deuh reng thin chhawl hring hi an mak ve riau na chu sava chi hrang hrang hram dan hian an hram thiama mi an bum ve fo thin chhawl hring pa hi a rawng in choi kual dan hi a mawi em em bawk ani
nó bị ảo tức qua mà em ở lúc hay là một lần hay là hai lian đâu ri thian mình đắng đắng ăn này bốc à mùi sen te vàng nhẹ te po ăn te bốc à ăn này po hi ăn beng cheng thein nau te trap ri ni om tak te po hian ăn sam thi na tlai ber te ang bok hian arwalin an om ho ve thi sau này rất nhớ con em kiếm tiền không tụi nó khi sẽ lắm tóm được hết tôi không hiểu sao che pui le vatik te hi rei ek tlanga kan la ka ni a khula ya khwan kum tuanin an om ni in alaka rei ek tlang khu abik takin aizol kho puya om nong cha le nature lam ngai na tu te tan chuan a hlu em em ani姜都不跟这个介绍，这是找到了。thir tu te kan sawa video te min lo thir sak thina wangin lo thu ka soya like le subscribe khamin lo me sak ram turin ka ron som le chawat e